Pathian ituk chibai vekule Vawiin nun kong Hruaitu atan Pathian thu Mihring chunga Thil Thuhmun thleng ti kan ngai thladon ani he thu hi lalpanin kanin pol na atan kan lo mangle theu don nia masa in Hruaitu bungkua chang ni thu hi lo ngai thla ila chang khata tanga chang ruk inkar thu hi kan zir ho don ani mi zong chunga Thil Thuhmun athleng ani lalpan thu mal som ro se amen Hruaitu hian Mihring chunga Thil Thuhmun thleng asoya he khovela Mihring te hi mi in ang lo tak kan ni a nima sela kan chunga hian Thil Thuhmun athleng don ani then khat chu re thei tak te kan ni a then khat hausa tak te kan ni a then khat chu mel tha tak te then khat ero chu mel thalem lo te in le lo din hmun te ai nang hau lo amai ro chu Mihring te chunga Thil Thuhmun thleng tur a oma chu mi chungchang chu voina hian kan zir ho don ani apoimo don khop mai Hruaitu bungkua chang khata chuan heng zong dap chuak tur hian ka ve em thina mi fel le mi fing le an thil ti te chu Pathian kuta om alo nia mangai na ani nge huat na ti Mihringin an threlo an mabak ani vek si ti in asoya chu eng tak niang mo mangai na wange huat na wangin chu mi zong chunga in ang khata athlen ti kha a riat thiam lo thu asoya malam hun hi Pathian rel turania wangin Mihring ten engma kan soilok theilova lom na nge harsat na lo thleng don tu man kan threlo ani ti chuan Hruaitu hian a thil vei a chan na mu tuma azon a mu chuat thei si lo chu ti khan thukhu takin aron soya mi zong mi fel te po mi sual te po a fing le a te po Pathian kuta om vek kan ni a chu a hre chiang ema Hruaitu hian nima sela ala hriat lo chu mi fel an ni awang te mi fing an ni awang te in Pathianin an chunga engtin nge na atho don ti chu a hrebik lova an chunga that na lan tirin mal som na adon tir don nge don lo ti po a hre thiam chung lo ti kha asoyani chang ni na hian mi zong chunga Thil Thuhmun athleng ani khuarel Thuhmun chu mi fel le mi suak sual te mi tha te mi thiang hlim le thiang hlim lo te in thoi mi le in thoi lo mi te chunga po mi tha ang bokin mi sual po checham mang ang bokin checham du lo mi po ti in a han soi le a mi fing le fing lo te chunga chau ni lovin mi fel le mi thalo te chunga po saw khomi le saw khongai sak lo mi te chunga po ang khat veka thil thleng tur oma anzawa ya chunga Thil Thuhmun alo thleng dona heng zong te chunga hian atop khoka chuan Pathianin ro alarel don ti hi Hruaitu ngai tu na ariak tlata chu ahmalama bungriat chang som pahnia po alo soito ani ti chuan Hruaitu hian a thil thlir le ahma po a alo soito akha ron soinon le in Mihring te chunga thilin ang khat veka thleng tur a om thu kha ti hian thukhu ang reng takin aron soita zela tongkam in sum thei tak le tong in thla da tak te po anzawa in khovela om an ni angin an hun tong chu ain ang vek don ani a han ti ani chang thumna hianin hei hi ani ni hnuaia thil ti zonga thil thalo chu a han tia thil thalo ti kha nei tlat mai ani chu mi zong chunga khuarel Thuhmun thleng hi Mihring fa te thin lung la chu suala khatani a andam chungin an thin lunga atna a oma chuti huna chuan mithi hna an kala ti in a han soya ti chuan changli na hian chiar tlang ta ila minungdam te zinga latel te tan chuan be shena la oma sake bak nei thi ai chuan ui nung tak ngial po a thazok si changa na a
minung dam te chuan an la thi don ti an hre si a mi thi ero chuan eng ma an hre lova lo man an nei to ngai lova riat reng po an hlo to bik hek lo ti in a han sei le ta a ti chuan helai thua hian Mihring thinlung hi a thalo lam on thin ani awangin mi zong chunga thil thleng thin chuan mitam tak chu thil thalo ti turin a fui zok emo o ti turin an om pha thin a han ti a chumi omzia chu mi fel le mi tha te chunga thi na hi a thleng vek dona mi tha an ni awangin an thi lo pha don lova chuwang chuan mi zong ma bak chu thi ani chuwang chuan Pathian tri ram tu tan po dam reng thei ani bik lo wangin mitam takin chu ngaya nein ngai khata ngain thil ngai series ren run lovin don toy takin lathi tur tho kan ni veka wanga chu arem changa la a Pathian ngai sak lek lova khovelama tlan chiam te po an chin pha ni in ngai ani ti chuan helaya hian thinlung ti thu aron soya hi Bible tong manga chuan ngai tu na tum ram na lung chiat na le phur na le thil ti zong te kai Hruaitu soina Mihring emotion chungchang a soina ani a mi zong chunga thil Thuhmun lo thleng po chu fin pha nan an mang chung lovani a han ti ani an hriat lo lai le anin rin ma in thi na an chunga alo thleng le mai thin ani nungdama omte tan chuan be se na la oma mi thi to tan chuan eng ma be se tur om to lova engkim atop zo to ani helaya be se na ti hian ako chu in siam that na hunemo in siam that the na emo midang te atanga engemo don le hlok tur khovel thil la om thei chance la omakha arun tarlan na ani a nungdama omte chuan an thil ti that awangin hriat reng an la hlo theya mi thi to te ero chuan an thil ti that te po hriat reng a hlo to chung lova min an lam to ngai lem lo ani chuwang chuan sake bak nei ramsa zonga sadang lam le ro pui an lal ang maya an ngai ai chuan an ngai sake bak nei thi to ai chuan ui pui lanung ve che po a hlu zo kani a han ti a hei hianin atar lan tum tak chu kan la thove trek ka kan la nung ve ram ani chuan mi thi to te a in kan van ne ani a chan chu Pathian lama in lamlet na le hoi kir le na chan ste in siam that le na chan ste kan la neya mi thi to te chuan chu tiang hun tha chu an nei ve to lo nun na hi engma lo mai ati mek lai po in thurhil tu thinlunga ero chuan minungdam te ta na be se na chete la om hlut zia hi min tarlan sak chiang em ani ti chuan achang to ber chang rukna hian an mangai na te an huat na te an it sik na te aboral dai to ani ni noya thil ti a te hian chanvo reng an nei to ngai hek lo ti in mi thi to te chan engma be sei turom to lo thu aron nem nget le ta ani ti chuan an thi nuwa chuan he khovela an ladam laya an thil ti zong mangai na an ti lante mi chunga thil tha an ti zong te kha an dam lai chuan soi te po alo hlo ani mai the amai ro chu an ma ni ber anom to lo chuan min an lo the ngil zo ta a phriat reng an hlo to ngai lo ani chuwang chuan an thi rualin chung ril ru lo om thin chu engma lova achang nga la an thi to a chuwangin he khovel la om je la hian engtin ma an ron in rol thei to lova an tel lo na khovel chu akal zela nungdam te khovel ani ti kha min tarlan sak ani lekhang te kha voina kan zir thei chin te ni a kong thumin kan nu na zir tur hetiang hian la chuak le ta ila Mihring hian an thil ti ra an senghal mai thin lo ti hi kan hre thewa thurhil tu kan zir to po kan mu kha an thil ti sualman chu an senghal mai lo wangin mitam takin sual zel chu poi ti lo nan an mang thina
nima sila nakina Pathian in mi zong zong chunga ro alarel do na wangin vaina hian kan sualman le Pathian kan ngai saklo man hi tel ngal zel lo ma ila Pathian hi zuam ngot turani lo adu dana kan nun hian kan ta na him bera atha berani ti hi kan zir chu apoi mo a Pathian in hun tha min la pe ti po hi kan hriat apoi mo a hetiang hian kan van nei reng don lo mi van nei ti zinga kan tang reng don lo min William hun alo om theu don ani hei hi thuthung thara po thuthung thar zir tir na ani a chuwangin Pathian thu ina Pathian thupum pui in zom na le hlut zia min tarlan saka thuthung hlui le thuthung thara hian Mihring te top na tur chung chang min tarlan sak hi a in zom tlat ani chuwang chuan vaina hian Pathian du lo zonga kan la khos saka wanga van duaina kan chunga lo thlenghal mai lo ani po in ngai ti that ngot tur ani lo ti kha kan hriat anga ya Pathian lam hoi anga ya ni adot le chuan helai thu hloma hian thuril tu bung kwa chang khat le chang ruk in kara hianin thuril tu hian nungdama omte an van nei zia kan van nei zia min tarlan saka chuwangin kan ladam ve treng ani chuan kan dam chung ni te hi chung kwa ko ran le khotlang tan tangkai taka man apoi mo ani in pakhat bang pali hual chunga om si hi jing tho hun te choi hun te rol lawa chuna na thokin kan kal dara tlaya kan horol chuang lo tiang chuan tlai cho zanria po kan e rol tak tak lo mut hun rol hek lo chuwang chuan tunlai khovela kan na tho phung alo dang lamta a chung ko pakhat in bang pali hual chunga riak reng po hi in ne lutuk lo le in po lutuk lo hiana om theya mangai na te po hi adai theyani chuwang chuan chung ko nun ho kan zira kan phone te da tha a sitting room a te chung ko kan ti hova kan nui ho dar na tur rem chang te hi kan in zona kan in siam apoi mo em ani kan tu le fa ten nu le pa pi le pu te mangai na le ngai nat na an hlo ze lang ti hi a hlo oma chuwang chuan thurhil tuin nungdama om te hianin van nei na kan nei ani ti amin hril hi kan bo zui lo chuan kan chhor chuang lo ti na ani do na hemi konga hian tran kan lak atul hle ani ato bera chuan mithi to te zinga aro pui tak tak an tam khop mai khovelina angai san te pon ni a Pathian rong bol tu mi ro pui tak tak pon om nima sela ko ran le khotlang in rel bol na atan chuan nungdamala om tenge hi kan poi mo ani ti kha kan hriat apoi mo a voina hian thi na in mi zong zong chunga ang khatin ro rel do na Mihring chunga Thil Thuhmun thleng tur chu thi na hiani chu hun kan thlen ma zong chu hring nun kan ti hiani a chu Mihring nun kan man chung ngei chuan chung kwa dam chung toi te a hlim taka kan om tlan the na tur te a tiang chuan kan in du sak the na kong ranga kan in du sak tel te hi apoi mo a hring nun toi te hi thatak le hlim tak le am taka kan man hi apoi mo ani lalpana thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian damte in min kai thole a hring nun chunga Thil Thuhmun thleng tur chu wena hian kan chunga la thleng lovin iza ngai na kan la dong le ri hi kan lo me tukina hian lalpa kan zirlai he poimo hle maya angai thatu zong te tan hlok na le mal som na ani nge the na turin kan tan mal somang che min chandam tu kan lalpai suam hingin kan dile amen lalpan mal som theu cheu ro se ni le nuam le vek ule